ole ama sain thlir tu te chibe ka buk le vek chewa tu chuma chuan hei Davida thila chungchang kha Thuthar aron ombel zel mai ni engponi se pastor kha tha lo vo tu te a khati ang chi an lo om tlat mai hei hi a poi via bani pastor kan thiam lo ani pon tha lo vo mo khati ang zonga a thom lo na yang chi hi a thring ngoi ngoi ani engponi se kan chiarang he pa hi kan khua a lo om se ka that ve du ong dam chung po in tang ma ila ka poi ti lowe an ban lo ani chuan zoram khovel ten thinlung tak taka rong bol na aom lo tol that tu akai kuang ber ka ti fawang kan khua lo om na se a thi hi ka du aro tikul mai hei hi ani ya taka chon thil serious tak mai ani hetiang ang tu na isu kan boi pui me kara ka that du ni he pa hi chu chi khati tiang zonga thuron vordar ang chi hi lo ching tam lo se a that veori no mani engponi se pastor kan huai mo polo ni se la kan trong kam kan film khur kha ngai ni chu te kan ni lo chuan kan rin lo khana hian thu buai rit zok te po hi kan orve thei thawani ti te hi kan hriat kar kha apoi mo view zelani hei mi zo zinga hian social media mang kholo kan ti don nge ni heti ang chi te tam tak an lo om thua to chu wangin tun tuma po hian hei kan huangin pastor hi ka huani akai kuang ber ani chiang alom ka that ve du ang dam chung po in tang mai la ka poi ti lowe aron ti kul la ya hian mi tam tak side b lampang kan ti khan an zo me ulo ani chu chu om na sen po om view ani Davida kan chane mo Davida nu ina athil soi kan oi zok ani emo pastor lampang side b tena an thuron chua kan oi lo ani pon tu na ron po sang chi hi chu aron ti tam fo lo se ron post lo se post po hi delete thei se du om view zok ani chu ti ngani lo chuan kan du ai thui in kal palang ti kha thil lo thonom takani engponi se zoram politics group a khan tu in zilam pang khan Thuthar aron nei tlat ma hei hi kan chiar chawang tuirial airfield veng tlem soi ve te ang zawatlaw buanel kabin haron ti kul mai ne December ni som pariat sang hi som ni pali a tuirial airfield veng tlangwat hi chungchanga thu di khai lang tur le amo phur tu te hrem ngei tura mala tu te ruat felanu le apol CES je te chuan police ringam turin mi pui an cha a hei hi apoi mo khop mai thina rap thak tak a thlenga chu thin na lia khu thak khop chuan a be bo ma kanin hiala rukru an ni le ni lo tele sa khopui thiam chungchanga thil kanin hriat siak ani bere tual that tu emo volume tu man an la om lo tual that tu niarin hlel volume tu niarin hlel ti chau police te hian an laman ri ani court ma a thiam lo an la chang ri lowa rin hlel emo pu mek chau an la ni uluk takin police ten an chui mek bok ruat felanu te hi police lama zual ko an ni miawa December ni somni pariat khan bongkon police station a thule hla bozui zelin an kala case ai ole OC te an muni kha police lamin inquiry and investigation an nei meka zau taka chui angai awangin hun adu hret don han lo ti bok police sian an mi man te hi an char seat nge an be sai thu pi chuang hian asoi ani kha alom omlam ani zele sabram angteni se first degree murder case accused an ni helang chu kanin sorbing na tur ruk lam ai ma in tuna chuan mi pakhat thina rap thlak tak tual tha thu boy hi kanin sorbing na tur ani to in alanga heta tang hian akai noi thui zok hriat zel thei bai sei ani ang pastor quarter rok atangin tual tha murder case thu boy kan lut to a chu tual tha na rap thlak taka in nam noi ni nge angai ta chu tuirial airfield veng VDP mi le sa pasari ni ya hriat police ta kuta anam to nge ni aron ti hei hi akan chanela pokhan video pokhan karon upload khan ya ti khan rin lelte jela an khung ri a ti khan an man bel zelani engponi se tunaron soyang hian tual tha rap thlak tak mai murder case ber khanin thil hi ati thui lo thailo ati lian lo thailo bokani he thil chungchanga hian tu te mo lo wa soi chiat chiam mo mi puina social media kaltlanga kan lo dem wak ringot hianin thiam lo a chantir ngot si lo chu wangin ko ta an kalanga ti khan
ko tin anem nge a thiam lo a chantir tual that tu nge ni ti te ruk ru tu nge ni ti aron nem nge ma kha chu social media atam zok po lo por view mai la thiam lo khan la changot lo ni ti ha kan hre da poi mo ni heng po ni second share zelong tual tha na rap thlak takai nam noi ni nge yangai mi pasari te zi nga hian fi hlim an omangem engzat hian nge kot ma chhon don ti te chu kan police ten uluk tak le film khur takin an boi pui mek to a an kuta kanin ngan ngam to bok kot ma a police te man ruwa evidence nei tenen rap thlak taka tual thana a in nam noi ni angai misol te chung thu hi rel alani ngei tura nga yang chuta kotin thiam lo a chantir chuan tual that tu an lo ni to anga tual that tu a pu ni rengot to lovin an phu to khrem na chu an hmu don ani atlang kom na an mani tu na man te hi hum him an poimo a chan poimo ber mai chu turial airfield venga tual thana chui chua theina man ruwa evidence poimo berte an ni wangani an mani atang vek hian pastor te in rok ani dan thleng tele an nu pachung chang po hi thudik le thui zok hriat he alani chau zok ang chumole in hialna a thlak ban sana hune kauhran anga thilak a hun lo lai tak ani ri aron tia aron pos a thiam khopane a chan chu nge kan ti chuan ko tin engkim arel felanga chuba ka tu na man te hi evidence poi mo tak ania vdp zinga mi an ni emo thu hre tu an ni emo engpo ni se ko ta anin lan dia ka nga ta tang khanin a thiam lo chang tur tu that tu nge lo ni tiang chi te thil ru tu nge a lo ni tiang chi kha chu ko tin thu thlo na aron si ma khana chiang mai don ani engpo ni se Davida nu ina a soi tam takha ni zan lampang side b karon ti chuwa khanin thu dik lo ani dot a soi ni tiang chi tam takha aron om ngal nuk mai ania pastor lampang te khanin kan ngai damalom Davida nu bula po kan soya kan ngei dam thu te kan soi ngal thapani chubaka Davida thina chungchanga hian le kan poisa bau thu ate tu hne na ma kan report lo vdp ni emo jsc ni emo khatiang khotlang hruai tu te kuta han kan report lo hrim hrimani ti khan side b lampang aron tong chhuaka ni amaro chu kha maloka Davida nu ina aron soinen khan ai nang mi lawani chuwangin tunge dot soi zok tunge belchian do lo zok ti chu reilo te aron lange nge tura ngai photila he thil thleng chungchanga tanga kan hria tur poimo berzinga mi chu rin thu kan tiang chi te thil hre chiang lo walo seive top ta pang chi te le manitana poi thei nisina karon po sang chi te ka hualom ka ngai ani kan khuaron kal se chu ka lo that nge nge yang tiang chi social media post vak ang chi te khatiang kha thak tak se tani engpo ni se kan u nau pa kan thian pa Davida thina chungchang hi zoram bi pui mai pi lama zoram pon lam thlengin kan ngai ven lo thei lawani chuwangin an lo dika ruk ru alo ni lawani phei chuanin ama soisa hlum tu te chung thu hi chu arit le zual dor ani ti hi thil lang siang sa rengani tuna hian forensic lampang mi thiam tele khami Davida postmortem result te khatiang anan da du na nga anan endika nga ti khan thu dik chore lo te lo lang mai don ani chuwangin pastor kan huani pon tongkam amoi tok kan soi chin tur kan hriat lo chuan keimani po jela kan lu dai theni ti kha kan film khur zok na le post kan siamani pon film khur takin Facebook ani emo khoya poni sela mi vona rong ka yang chi ka chu ti khati ang ka soi sa ang ti ang chi te kha chu post am to lo ram se ti kha kanin ngen lom bokani